UPC upa ni aiin Presbyterian arpa nih pawh ka duh zawk ka ti pek. Chak khawp mai Isua hi a rawn kal pawh kha Salvation Army ni awm a ni Isua hi. Mi thianghlim lawr tur a rawn kal hunah pawh tawt rawt a ni a rawn hman dawn. Kohhran dang chuan buai khawp ang. Keini chu solfa in kan lo dah zet zet mai. Lalpa, hei kan unaunu hian thuthlung phatsan a tum a, remi tih chuan cancer emaw natna hlauhawm tak hi a veitir hram ang che. A makin thiam a ngai tlat ka tih loh chuan ka dam thei si lo a nih chu. Chu rawngbawltute kan inah hian kan thleng tam a, thla khat aia rei te min awm chilh a, UPC chu kan ah khawp a, i thla khat aia rei te min awm chilh a tikhan rei deuh deuh an awm a, a then chu kum khat dawn te pawh an awm a, tikhanin an zai an zai a, an tawngtai a, in neitute engmah min puina chang hre lo khan an awm ve thin a, a ka zu demna ni chuang lovin keini hnathawk hahin kan kal bo laih daih ta thin a, chado chhumna chang leh englo te pawh khan hre lo a, tawpah an chhuah hnuin chhe deuhin min sawi leh a. Kei insimna turin tuiin tui, tui, tuiin ka baptis thin cheu a. Ka hnung a lo kal tur chuan Thlarau Thianghlim leh meiin a baptis ang che u. Chu Thlarau Thianghlim leh mei baptisma chang fiah si lo tui ringawt a inhnial hi i duh tawk ang u kan ramah hian. Korinth thawnkhat bung khat chang 70 ah Krista chuan baptis turin min tir si lo. Tui baptisma van kaina tiat a ngai reng reng chuan Korinth thawnkhat. Chuvangin tui a thlawr leh hnim velah lo inhnial tawh suh u. A thlawr zawng kha ruahdo kohhran in nia. A inhnim zawng kha tui cheng. Lal Isua hi eng atan nge khawvelah a lo kal kan tih chuan min chhandam turin. Amaherawhchu min chhandam tura khawvela lo kal ni si hi min chhandam hman miah lo. Chhandamna tuman an chan hmain vana lawn leh daih a ni. Baptisma in a chhandam ngai bawk lo vang che. Isua kan nei lo chuan tute fiamthu ang deuhin hnim phum a nih pawhin misual huh hluam. Thlawr a nih pawhin misual huh tet. Isua kan nei lo chuan tam tak chuan Sabbath serh dikah te, baptisma te chhandamna an sawi. Kan Kohhran hian baptisma hi chhandamna an kan sawi ngai lo. Lal Isua hi chhandamna a ni. Vawiinah hian Pathian tawk tur hian inhnimphum hi a tawk lo va. Pathian tawk tur hian inrinni a thenin an ti, Sabbath a inkhawm hi a tawk lo va, Sunday inkhawm pawh a tawk chuang lo va. Isua! Isua! Zoram thar lo thleng hman lo mahse, Isua lo kal hunah amah kan neih chuan a tawk. Pentecost nia Peteran sim ula in sual ngaihdam nan a ti a, sual sim miah lova chang chu Mi thenkhatin sual huh hluam a ni e, min tih hi a dik ve tlat. Mi chan lam chu ka sawi pha lo. He UPC kan tih tak tena in chan kan chan ang hi miin chang vek mah ila, sual sim si lova Isua hminga baptisma changa a chan hma a a sual zawng zawng la chhunzawm zar zar hi kan hnim apiang hi an chhah a chhandam an ni thei lo. Sim ula tih hian a hril lutuk. Sual sim phawt tur a ni. Sim chuang miah lo a kan Baptist chu unau thenkhatin misual huh hluam an ti mai. Vawk a tho a Pathian a chawimawi tih reng mai. Pathian hi vawk a chawimawi chi a ni lo, bawng a chawimawi chi a ni lo, nun a chawimawi chi a ni. I kan tih fuh loh em em pakhat chu ka sawi dawn a nia. I thusawitu tam tak khi ka ngaithla. Israel zawl nei ten Israel sualna an sawi thin kha sermon ah la in Zoram sualna kan in sawi siak mup mup mai ni. Tumah i sawi sim lo ang. Sawi eng ang mah la. Hmangaih taka sawi pawh kan ni mang lo leh nghal. Han in er deuh ten tawn a han sawi ngat hi kan ni. Thuthlung hlui a zawl nei ho phei kha chuan e hreh chung chungin a sin an sual an sawi. Pathian a tir a. Keine Pathian tirh mang hlo ho hian chanchinbu mite khan tun hma phei chuan a ti ngaihnawm tu a sual an khawn khawm chiam chiam. Kha kha tu tu emaw pastor upa te rawngbawltu ten an chhiar a pulpit ah an rawn la lut a. Hun tam takah hei kan ching lutuk ta. Tumah kan insawi dam der mai si lo a pung tual tual. Hmana unau pakhatin kan crusade na rawn ding nalh mai a, U Tluangte, tui a hnim phum loh chu tumah vanram an kai thei lo. Rawn ti a, ngawi teh ngawi teh thu teh, banah kan sawi dun dawn nia. Tunah hei mi tam tak an awm a, tuna nang leh kei kha inhnial dik lo ang thu rawh ka ti a. Ai hei mi hnial tur che hian a lam ka lo kal a ti a. Ipte kha ak chat mai a. A ṭanfung tur zawng zawng hi ka hre sa vek a, hnial thlakna tur pawh ka hre sa vek a. Mahse inhnial at thlakah kan lut dawn avangin nakinah postpone ka duh a, a duh si lo va. Tui a hnim phum loh chu tumah vanram an kai dawn lo a ti a. Chutiang a ni ten tui awm lohna thlaler engtin nge i tih ang ka ti a. Thlalerah tumah hrilh tur an awm hleinem a ti a. A nih zel chhungah te ka ti a. Central zelah te rawng zu bawl ve te tumah Baptist hnim phum an phal hleinem. Kohhran hrang hrang an lo ni tawh a. Baptisma pek an phal hleinem, thusawi chauh an phal a. Tui a hnim phum lo chu van an kai thei lo i tih si chuan zel chhunga mi chu tumah i hnim dawn lo va, zel tang chu van i thlen zo lo a nih chu. Zel a rawngbâwl atan chuan i tlak loh phawt ka ti a, a thin a ur ta mai. An tan chhuah apiang ka lo baptist zel ang a ni mai lo an ti. Kei lah ka diau duh bik lo, a nih kum khua lung in tang tur te ka ti a. A ip te sawi chhing a haw vang vang. Tih dan thin te nghet tak sawhsawn rual loh ngum khak kan nei ve a. Bible in engtin nge lo ziah tih lam aiin tih dan pangngai kan lo nei ve hi kan Pathian a.